kha ati ho hi vanchu ram cha aruna chal fil kan tlo pa hian kan han tlo ve zu don ni hi kan han phang ve rồi don ni hi ram cha India rama chuan an mun hi lian deuh ber ani oma ni hian nam sai te ko ran ho te to kan holam pang khani chumi kan holam pang chuan kan to ve kha tha kan ti hei anom chu anuam khop mai tilai hian arun chal hi budi so hun pui kha ani va sim sima hian hei ala thim zia hi tiang mi le mai te hian bia ti hian pathian ni hei lo ke ma ni siam chop mi singi na siam chop mai ta kha an bia pathian ram trul zia te po hi thirna lam pakhata chuan ngai to chuan pathian ram hi wal trul tho tur hi atam mani heng mi te chatuan sem hun panin setana hian abum ve mai se engkim hian raw ne tiang le khan tharau su lo hian ti hian abum ve na chu ni box sia amun ma sim te chu le lama chuam anum ko me golden pagoda ani hei nuam takani mun ma velte azol grass te po an enkol tha aruna chal hi mak deuh ka ti chu an in bul vel hin him the in pui turu deuh poi ne ma sa an in bul vel chu bal him em vek ma chu tiang vel chu nia tu na hian Republic Bank Thlang Pastor Bial Mission committee te Arunachal Far East loin kan kala chumi kan holam pang chuan rem changa kan lam mu ngai lo te an mu ve na hun rem chang te ni chu tianga ta na chuan tuna hian kan han kal meka amun hi apui hi chu apui ve deng khop mai chu tiang chu ani hi an temple khani he ti hen milem hi an be mai so ta poson so eng in nge ga kha thiam ve lo chu tiang vel te chu omani ti hian oma tlo tu po tourist vel sim chu a hi ve khop mai tiang vel chu ani vel chu ani hei mak pui mer mak pui hei tiang ni an be mai ni hi